Kan inkhawm kan lo tan dawn tawh mai ang a, hei vawinia rawngbawlna pawimawh tak mai Pathian Kohhran ho Committee ina an ruat kan han ti dawn a ni a, a kan rilru te pawh kan hawn hle ngai dawnin ka hria a ni. Chuan vawiin hi ni pawimawh deuh mai ni a, keini Zentel mite tana chhandamna kan hmuh ve na ni. Juda te tana Pathianin a dan a pek, Sinai tlanga pek chinralna ni kha nia a pawimawh em em a ni. Tun ang hun lai velah hian khawvel lah khan thil mak deuh a thleng a, chumi khawvela thil mak deuh lo thleng chu kha Mosia dan chinralna kha a ni tih kan hriat a pawimawh a. Hei rawngbawlna dang kan tih hmain a vawiini hi ah hian rilru ah chuan sawi tur ka ngah mai a, amaherawhchu khatiang ang ti tura ruat ka ni lo a, ka sil rawngbawlna a nih avangin mahse thil pakhat erawh chu tih loh theih loh sawi duh ve ka nei a, tuna ka sawi tak a kha a ni. Israel te hian thuthlung hmasa kha an ning em em a, dem awmin a awm a, dem awma a awmna chhan chu an tan phur rit a ni a. An Sabbath ni ah khan engmah an ti thei lo a, inkhung tlat tur a nia, mikhual pawh ran pawh chhuah loh reng reng tur, mei pawh chhem loh reng reng tur, ni tlak atanga ni tlak thleng khan intih hrehawm a awm thap mai tur a ni. Engmah an ti thei lo. Bible kan chhiar chuan chumi chu an tan phur rit lutuk kha nia. Chuvang chuan Zawlnei Amosa hian a han zawt ta a, Lalpa hnenah ti hian a zawt ta a, Buh kan zawrh theih nan thla thar te chu engtikah nge a ral anga, chhangphut buh kan hralh theih nan chawlhni chu engtikah nge a ral ang? tiin an zawt ta a nih chu. Amosa bungriat changa ah A chhanna chu hei hi a ni, Chumi ni ah chuan chhun lai takah ni ka tlak tir ang a, ni sat lai takin lei chu a thim ang a, a ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lal Isua Kalvari Kraws-a an khen beh lai khan chhun lai takah ni a tla a, ni en lai takin ni a thim a, chu chu e chu Sabbath ral ni tur chu Lalpa engtikah nge kan chawlh ni kan Sabbath a ral dawn, buh kan hral theih dawn, kan zawrh theih dawn, kan bazar theih dawn an ti a. Chumi ral ni ah chuan chhun lai takah ni a tla ang, ni en lai takin a thim ang a ti a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu a pawimawh lutuk a, tun ang hun lai takah hian kha hun kha a thleng a ni. Chuti chuan Mosia dan chu a lo tla ta a, thuthlung tharah Lal Isua'n a thisenin min lei a, Hnam tin chi tin tawng tin te hi Lalpa'n a thisenin min lei ni. Nang chu chhinchhiahna la phelh tlakin i talin i awm tawh a, hnam tin a mite, chi tin a mite i thisenin i lei a, kan Pathian tan khua leh tuia leh puithiamah i siam ta tiin thupuan bunga chang sawmah chuan kan lo hmu ta, a va ropui tehlul em ti rawh u. Chumi ni chu nia kan ngai pawimawh lo hlawm khawp mai a pawi hle a ni. Ti mai khan khalai thu chu nakin zan lama sawitu ten an sawi tur atan lo rin pawh ni mai thei a, a kan sawi ve ka rilru kap deuh a kan sawi ve a ni mai a, mahra chu kha ai zau zawkin an sawi ang a, a heng ang nia chairman in a. Hetiang lam thu lo chhiar ve a tawrhna te i zim a, a pianna te pawh i zim a, chairman in thiam deuh mai kan lo an han chhiar an sawi hrep mai a, tantu tan phei chuanin huphurhawm kan lo inrin ve reuh reuh teh khan rawn tih ngat phei chuanin a dang zawng leh theih lo tur tan phei chuan a buaithlak nasa a nia. A, khatiang lam an sawi dawn nih pawn min lo ngaidam se langin a tha awm e. Le, Pathian fak leh chawimawi nan hla kan sang a, kan zavaiin kan tawngtai ho ang a, chuan chumi zawh chuan Pathian thu te chhiarin vawinia kan thil tih tur pawimawhna te, a tulna chhan te kan sawi ang a, chuanin rawngbawlna kan nei dawn a ni. Church Board Committee khan rem kan ruat a, Kan remruatah chuan upa ho zawng leh tirhkoh rolian an sacrament an sem anga license nei ten ke kan sil ang kan ti a, kan tum loh tawpin damlohna te thihna ten kan chungah rorel a. Chuvang chuan kan tum angin kan kal thei lo va. Tin, hei chawhnu hunah hian licence nei zawng zawng pawhin kan sil dawn lo va, kan senior te kan awl anga, tirhkoh senior Roliana pawh kan awl anga, chuanin hei kan pastor te pahnih pawh kan awl ang. Chuan kei leh tirhkoh Kristiana leh Hmingtea, tirhkoh Hmingtea, Lalhmingliana, Keini pathumin kan sil dawn a ni tih kha kan sawi lawk duh bawk a ni. Pathian fak leh chawimawi nan hla kan sa ang a, Ka vanram in nuam tak kawng chu Kraws ah ni, chu lo chu kawng a awm lo tih hi kan Kohhran hlabua number 252 na a ni a, kan za dingin thinlung leh tih tak meuhin i lo sa teh ang. Lal Isuan kan tan kawng a lo siam kawng khat vawinia zawh turin kan inbuatsaih a ni a, kan rilru kan taksa kan inhlan anga a thinlung leh tih tak zetin he kan thil buatsaih turah hian Lal Isuan kan tan kawng a lo siam amah pawhin a lo siam a zawh thlap kha a ni a. Petera lehkhathawn kan chhiar chuan a hniaka kan zui theihna turin entawn tur min hnut chhi a ni, a ti a. Lal Isua zuituten kan tih ngei ngei tur kawng kan zawh dawn. Chumi-ah chuan kan tan damna, malsawmna kan dawn theih nan Lal Isua Krista kraws kawng lo chu kawng dang a awm lo. Chuvang chuan chumi kawng zawh tur kan nih avangin vawinia hian Lal Isua'n thil ropui tak a ti dawn. Lalpa a lo cheng dawn kan zingah. Lal Isua hnenah i lo inhlan vek ang u, i lo tawngtai ang u le.